black maroon chungkwa te chibai vekule ama sai in dumde channel lo subscribe pa milo en sak thin tu zong te chunga lom thu kan soya kan share tho ang kham black maroon kha kan channel pui berani a ma se youtube lamina min shemta ka chuan he channel dumde channel hi kan siama tin channel dang sang te po kan siam boka then khat te chuan duam wanga te in lo ngai ti te po kan share a apoi kan ti hle duam thil ni lovin channel pakhat ma tha kan nei lo awang zokin kan channel lo ngai hlutu te tan le ke mani po in sumtle ma zong kan lo tho chwa theinan ti in channel sang te kha kan siam ani a ma se van dwai thlak takin channel ho kha a tha thei reng lova monetize thei ani hlom lo awangin kan ti chele zela a thar kan siam le zel zo kani tuna hian he channel dumde chau hi a tha kan nei chhun ani ri a chu wang chuan he channel a hian drama thar te a hlui te po kan ran da thin dona khoi takin in lo subscribe in milo en sakanga milo share sak le chau tur khan kan som chewani he chau hi channel tha kan nei wangin kan cho choroi deuh hlek dona chu wang chuan subscribe te le notification bell me kha apoimo vel donania drama thar kan lo ti chwa hi description a link ka lo da anga comment na po hian ka lo da buk donia nakina chuan giveaway te po kan siam le donia black maroon chungkwa zong te kha chu helai hmunai hian hmu le vek cheu kan in be se ye